ole tukina hianin pathian to toiteron serve le chau katuma jana bung som pakwa le chang som pakhat chumi le rom bung ruk chang ruk mi thuin garan serve don chau ni juda ten isu an phiar laya pontia pilata hena an hruai tuma isu le pontia pilata in biang na chungchang tangkhani don ni ole ti hian chan to pila isu khanin pilata kha chang thadu si lawa pilata la chona suala mu si lo han ti vak na ka shabok si lawa chuta abi don to ba pilata chuanin nangin keimi belo ve mo tha thei chekani sin mo chua thei chekani sin ti na te ponenga cross a kheng bet thei chekani ti helovem ni atia pilata chuan isu chuan changa ti hianin chunglama tanga pekini lo chuan kan chunga hian ti thei reng nei lowang ati mi ame chunglama tanga hria tir ni lo chuan ka chunga hian ti thei reng nei lowang ati nan ta chuwangin ala hian tha ka ti em chu chunglama tanga hria tir ni lo chuan an tia chunglama tanga hria tir chunglama tanga control mo chunglam rem ruat na veka om kan ni zia chiang hle ta hianin tin juda zakwa le juda mi te mo tiang pontia pilata te rorel tu te khang zong po ka pathian rem ruat na vekani eng wangin kan ti chu nang le kei chan dam na min tho sak tur tan fa pa isu kharon kal ta kha kong kharon zong nge kha anga yani ti kha chiang em ai so po khan chiang em a chu wangin ani po khan hre ve viau ma se kan chan dam na tur ta na min tho sak tura pathianina aron tir kha ani tlat mai ni chuwang chuanin elai poimo ka dil tu ka chunglama tanga pe hriat tir kan ni lo chuan pek kan ni lo chuanin thil dang hianin engma min ti na theina te min ti buai thein te an nei lo ni tiang tur khop chuan pathian thua hianin ke ni po kan omanga iso po ka pathian thua om hlang top mai ni ti chuan tian an soi zuya in he na mi petu khan so la phur zuala ni atia a thena petu te chu pontia pilata hena petu te chu cross kheng betur hlan tu te juda hruai tu le pui thiam lal ber sadukai le farisai pol te khan nia tin sadukai te chu juda te zinga mi nei nung le mi ro pui kan tiang chi in tel khom pakhat min khan nia mi thi thole na han la ring lo zuya mi ro pui mi ho sakna chuang chi mo a ro pui na chuang chi pathian ro pui na an mani ro pui na chuang chi pathian ho sakna an mani ho sakna chuang chi khatiang khan lo om ve dei an lo om dei to ti na ni chu kan tam mai tu nang lai kho ve la hian mo pol pakhata hianin kan om deuh tlang pui em o ti thei tur nia pathian thu boi pui mmc lo mo pathian thu an nung mmc lo ama ro chu thil pek lama ron thanam ngai thei viau ama ro chu tharau nun lama ma son na om em chuang si lo hi tiang hi an om ve nual ani eng pawh ni sela farisai pol pakhat an awm leh a an ni pawisa khawla rawn tak mi an nia mosia dan zawm tum tlat mi khan ni a thil ti that leh nge khatianga khanin vanram kai an tum tlat ni juda sa kho hum him tlat tura thanem ngai ho khan nia mosia dan zawm tum tlat te khan ni khir khiap em mai ni eng pawh ni sela kan soi ang khanin chunglam o hrethiam thei tur chuanin bible hi a chiar mai thahnem ngaina wanga a tha ti wanga chiar mai ni lovin tharau nun mamo ani awangin chumi kong zo ka tanga chiara enge soitum ti a ngai tu awong phong chung te a soitum chan ngai tu chuaka zir turin bible hi kan bing nga em a rom rombung chang ro ka phei chuan heng hi hria ila ti a heng hi hria ila ti beraka mihring hlui chu a hnena khen benum ve ta ti a kan mihring hlui chu khen be ni chuan a thi to ti na ni ta a sual pu taksa chu ti bora laum theinan tuna china sual boy kanom lo na turin ti ni a sual boy kanom lo na tur kan dam chunga sual boy kanom lo na tur tan hianin pathian thui kan hria thi a lo tok em a chuwang chuan pathian thu hre tur chuan kan chiar a lo ngaia ka tiang khan pathian thu hre tur chuanin kong kan dam ve ngai ni ka tiang khanin
pathian thu kan hriata kan zom hian sual thil ti theina hian min kian san thin ani min ngam lo thin ani chuwangin kan buaina tam tak chunglam aw kan hriat thiam lo awanga ti te ang ngai tuana chang chunglam aw ngai thlak na chang chunglam aw ai kan thian te aw te kan chung te aw te midang aw te kan ngai thlam hmasa du zawk thina chunglam aw ain enge kan leina hnai te timeng mo hmangai ve tu nia kan hriat te hnen atang ten decision kan siam thina pathian aw ngai thlam sa lovin chunglam aw ngai poimo si lo hianin khatiang khan mihring hianin in nga na tur hi kan dap kual na sem em thina amai ro chu in nga na dang a awm lo kal mai la zong mai la pathian a lo chuan in nga na dang a awm chuang lova pathian aw lo chu ngai thlak tur awm lova pathian thu lo chuanin kan khovel hi kan tidang lam thei mi a lo ani chuwangin pathian thu a awm mai a nei tu thu a awm mai hi a lo fin thlak in a lo poimo em ani ti kha tu kan zinga hian kan soidua chunglamin ini min ti na chu kan ni na ni mai a I ti thei a ti chu kan ti thei ni mai a I dam ma ti chun kan dam ani mai chuwangin nang le ke hi tukina hianin chunglam aw ngai poimo ma sap per thiam thei turin le lal Isua Krista hi ente kan tiang kan mammo a amaro chu kan mammo ani ti po hi kan in shelo mammo dang nei tlat tak kan in sheta wang hianin thil danga kan pensan thina lal Isua kan mammo zia hi lo hre tharila mo atel lova kan om thei lo zia hi lo hre tharila atel lo kan om thei mo kan ti po hian ani chu min om pui reng zoka mo khatiang zong zo khanin keima ani zo hi kan in ti dik zo ka lo ngai to atun huna hianin chunglam aw kan hriat chian theina turatan fian rel hun kan man tamte lo ngaia tong trai tamte lo ngai ni chutiang tur chuanin chunglamin ini min ti chu kan ni na ani awangin nang le ke hi tukina hianin kan hrisela kan chaka mo tong eng kima kan hmazona ti tur oma mo a tha thei ang perin nang le ke hian kan ti thei ni chunglam aw kan ngai chana chunglam aw kan hriat chian chuan chu aina sa po chu mo kan la ti zel thei ni ti kha tu kan zinga hin kanon soi ve le du ani kan zova in lalpan malmin som theu ro se